Unau Phuba Lakna Thren ni na bung som le pasari na ziak tu tlante namte achiar tu ediala pa punte sialwong kholilian ber sai bolui an thlen thlak chuan pasal tha te chuan mun khatakal lawa chakle thlanga in thlen chu tha anti tlana wangin bonlung pasal tha te le sialwong ko pasal tha te chu in kopa tlangwal mi somthum rol te po thani seti in anrel ta a tlang khumle thangpui chuan chaklam zo chho chu andu wangin sialwong pasal tha te le ro moile ramlian ba kha tlangwal somni rol chu tlak lama anin zui don ani tlang khuman mitam tak ni adu lo thule anin dip mai don a hriat awang chuan mi som chau anma mo thu a han soi chuan hrethiam takin sialwong pasal tha te chuan an lo rem ti saka hetia chak chualam a thlan tlat na chan thi a thian chhar thar kha atong palang ti a hlau wang ania tlak lama ero chuan enti kong ma in a hmu a ring hri lawani tlang khuma chuan ma hruai zelin nu ero chu an hmu mai lawa ala sini na le arim hriat theina mak tak mang chuan ma a hruai zar zar zela angai tuana chuan zaliana kha pasal tha khan engwanga kap nge ni a kharol thar rong bula adin mai awanga engwang ko thlak na mai nge ni zaliana po chuan thodik tak ati ani emo nilo emo engwanga soilowa ngoi bopui mai nge ani chu angai tu taro rawa pasal tha thang choilowan zaliana aka ngotna chan kha rol thar bula alo umti wang mai kha ani a chuta chinchu anmi ka pa chu a mel mu tura om tamia lawa kha thil thengle kho chunga mi pa raldo theichin ka an kimem ti rotna te kha arem thriat na chekha chune chiang mai sialwong an thlen china zik puinen khat po khan anin muzau zau thina ma se in komna hun po nelovin nu chui rengin an boya he an boy na hi chin fel thoi ngai ni liam tuar zaliana chu an latwak an ring to lawa kalkong po atan har sale don ti po an hailovani thil in thup engamotak omlata a hriat na chuan angai tuana chu ati boy hle maya aruk tak chuan zalian te nu pa chu alaina tu em ani ni po asang ta viau maya chongma chung ze chu nu momal tak mulovin tlang khuma koina lama chuan an then kola chutiang chuan chongma hun chung te me mai chu an wak to a tlang khuma chuan arim hriat na thajeta an nu han chui chuan tlang dung an zo chhawni ti chu hriat chuan tlangwalong hena chuan heta hian min lo nga kula heta hian chote kan fakanga indule chakai inlo wayanga ka unen hen tlang dung a hian nu omle omlo kan han bi chianga kan hmu tak le chin kan hriat tir le dona ti in arem han ruata tlang khumarem rut na wang chuan thiling ma tak chu anaw chuan hriat anei le to ti chu a hrethiam to maya ti chuan an chung tlang chhip lampan chuan an unaw chuan an chhota a sialwong khotlangwal rol te mo lai chuan nu zong ni om tak chuan han kun zau zawa an kal hlata le ti vele chuan chim lam hoin anin herbuta an kal ta mi mai thangpui chuan taya enge hriat chu le hresa ni om farana ikal mut mai le han ti chuan tlang khuma chuan akol jongchal chuan tonglo turin alo khap thoya pen za thumvel achuk zong an hem hu chuan oi panglet lema chuan an herluta a ngo chalu tuk ani lem lo wang chuan achangin athel ve viawa ma se achang chuan kal har sakopin anok le loya khwala chu alum ai le ngal kham kowa chuan kongtrum lui to tak ton kuak na te tak te hilo ma chu anzo ta zela thuipo an lakal ma chuan pok zau te chiam lawa hian zaliana chu chau set hian alo muwa pok kilama chuan an choi bang noi chu anupui chuan na phone thain alo da thamek boka chutia tlangwal pani
ala mu ngai lo ahan mu thu ta ka chuan phok zethian zaliana nu pui chuan tu te nge in ni a poisai lo umin khotlangin in don thok chuak ani mo ka pasal hian eng poima asoi lo sin ti pa chuan a pasal chau tak le a mui rorap chu an thut naya tlang khu ma chuan kapi apong takin kut thak chu kan tum hlei ne in lal poin I pasal tongkam ngai hriata duwa puzalian hi han kal thei je sang ani silova ti hian in lo omanga ma se thil thlandan ero zeblovin min sil vek donia engwanga I pasal hian silai mu dongeni arwang bula khan engeti ti in han zot te a zalian nu puiro thangi chuan tlangwal he thil thlendan hi hriat thiam har khop mai Kamizan khan jing choi khamatangin kathitlang dam kor chuan luisa ka chak thu ka soya kan pa hian chuti taka ei chak chu pasalin ei velom atle memo atam emo ka juk manange ei khopte chu man ve theitura in ngai ta ila be se ro ti sang lutuk lavila ti in min kal santa a chomha lek thang tura ka ngai lai chuan alo ho tamai silova kamang ang man le ani thim lima chuan kan kong khari aron bo hong rok maya thisenin a bolna sa em boka tin an pa chunga thil thleng chu engkim a soita vek maya chutia thilom zia anan soita ka chuan thang puira tlang khoma chuan piro thangin hena chuan kapi engponi sela ti hian in pa chulo en kolla zanina in chungchang chu rel fel ani ang ti in an chafun chu anan phora he hi in lo ring mai donia naktu ka in pa zon tur hian kan ron thok chuak donia ti in man mo deuh tak chuan sial vong khotlang walten an lo nga na lampan chuan an liam zui le ta ngala lui an juk thlen chuan tlangwal ho chuan thang pui te unau lo chukla an mu ve le chuan tlangwal pakhat an zinga mi chuan in han mu em ti in ro zot thoya thang pui chuan mulem love ti pa in lu han thing dau nar pota engpo ni se sanga hi kan la zong chhun zom don nge kan ho mai don eng numa a ombok silova kan in then hoi mai don in ka hria a han ti ta ka chuan tlangwal ho po chuan an babok bil thei em ve mole an thlok ani lo mo an lo ti wang vel boka tang khoma khan an nu ma zong song kha a chil ni ema zong non le poni se an mu mai arin shan lawani ti chuan sial vong kholam pan chuan an kaltawang fanga sial vong kholang hena chuan thang puya chuan lalpa rem iti chuan zanina hian lalina khon bole nang ipasal thate ma thu soi kadua I rem ti ni chuan kalom ngotang ahan ti chuan thang puya chuan thil reng ahun ma atilan emo man chua ani chuan a hlutna bo thina ni zana mole alo ti ta ka chuan ngai that melte chiam lo chuan sial vong lalpo chu angoi zui ve ta mai boka thang puya mi thla chuan zaliana pawan tlang tak mel dang lap le anu puiril runat mel takha alo lang zuya athin chu arim ru hle ani lalbula thu khon bol pakhat phei chu a thutna thing thut thleng sui phek chop chuan vom zot mai chu achak hle nge a tlang khuma chuan a u mit meng thi pram mai le sendeu ram mu chuan a in sum zo lo mayang ti hlavin lalpa keini lam chu kan hlo cham le ta sia kapate te hoi ro kha chu an hlo tling tura ngai la kan kal tonge ti ro ko thenin lama I chuak thate ang kan man ro te hi kan toy kha to sia naktuk chuak kan langai takin man ro bil deuh zong che chual a hlo thonom ngai e ti in thang puya chu a han mit mai sawa an chuak zui ta ngala chumi zan ria chum huna tang chuan an hriam te chu tuai hriamin man mai thei tur chuan an pe felta a thil hupur tak ne ma se thang pui le tlang khuma chuan an thil ti tur chu zo fel thoi an chak to hle ani monga holang mai hian an thu mai thei to lova nitlak don hna chuan ro moi te ho po lo cham pokin an lo ho ve le ta
ma se zan lama lalpa chuan lalina kal khom le tura cha wangin zanria bar turin an hodar taloma zanria I kham chuan mual kil tele pasal tha baka walu pa te chu lalina chuan an kim thap to mai ro moi le ramdiana po an lo om ve wang to thang pui te unau che an ngak ta walu pa dai lo chuan lalpa tunge kan langa cheu chu a han ti deuh lam lara lalpa chuan do thei takin le bon lung lalfa pa te kan langa kan hi ati lai mek chuan kong khara chuan an mingha thang pui le tlang khu ma chu ral thuam fam kim den an lo lu ta san mai le sialwong lalpa chuan thang pui te unau thuam fam kim den na lo lu ta mu chuan e heu bon lung lalfa pa te pani chu ral do turang shima inin thuam fam kim den in ron lak lan tak mai le engti jiang ni tangai alo ti hluta thang pui chuan lalpa zanin hian thudik le I khua le tui ta nam nok sak chu kan hai lang do na ni voin khan nu chu kan chui nge ya ma se chuite chiam ngai lovin kan tu chui dna ma chuan thil ti sol tu chu kan man chuak ta ni kan nu chuya voilo nan itlang bal te chu luya an lo thep mai tura kan hril hnuwa thudik chu nem nge ani theinan kan che chuak ta a han ti chon phok se thian lalpa chuan chu misual poi khoi tu chu tunge ni tina han zota amit meng phur na le lau thona in pol ni berin lang thang poi chu an hoi kwal te a lalpa lam bok chu hoi le in chu misual poi khoi tu chu I pasal tha thang chuai lawani e mani mihring pui lain ta nei ho lawa suwa sam tu chu a han ti chuan lalina omjong song chu an phudial hian a hriata lalpa chuan thok na chang po a the to lo chutia an ngoi thup lai chuan thang chuai lawa chuan nopang eng thu ngai soika I hre chiang mo ti in thin rim se chuan thang pui chu amel ta khui maya thang pui chuan jam lo se thian o hre chiang te reng mai hre chiang takani khamini khan kharol thar khan I poi khoi lai ngai a mu wangin I thatta ni kha inu puile zaliana nu pui kha in ko ngai takania pon po inang deuh zelin an ta thina kharol thar I thani khan I pon zai thlak pu zalianan al tiam le ta che kha tuam nan I pon kha I zai thlera a tuam nana I mangta miten an hriat chualo nan che imika pakha umangin in soya imoi maya ti sen tleng fai tu le I hliam boi pui turin luilam I panzok ani kha chutia in phi fai lai chu khon bolupa lung heran aron mu chia I kam sir vela mihring taksa them ila pet vu kha vonan I manga voin thleng hian nangma hlau reng in I khwale tui tenge I siam ani hi zaliana khan rol thar I suwa samlai nge kha aron mu chia aka phliam hial cheni nang poin I hliam boka ma se in thupnan nangma zokin ka phliam masale motu angin zaliana abuta ka chuan in soya thil sual te tu khan poi soilo dotin I poni kha lunghera midoi zep khon bolupa khan athup bo pui chia kha ponang chia kha zai thler choni ve thawa ma se I puan thler danen ainang talawani ti in puan themle a zai thler to na ram chu a han phorta a ro moi puan them charle thang choi lo puan chu a han rem khom chuan alo in mil chi maya chuta che chong phak phat ngai na om to lo chuti lai chuan pulung hera chuan tlangwal I soi dikhle mai a ka hlau e matinani ati zoi tarai maya tu man chet na chang an hre lo chutia thudikin lalina mi te a thon boi lai tak chuan thang choi lo chu kong kalama chuan a dok chuak ngal zoka tlang khuma lo rin lok ang chi ani wang chuan kongka a zuang liam tur che chu a feizum le riam che chu a thlok zui ngal fu maya thang choi lo chu a hanap te urup na a zuang thole ta thoi mai ma se pasal tha rol te chuan nai chil thoin an chun lumta
sial vong kho chunga thil theng chuan lu sei khotin mai adeng chuak ani ber maya zalian hne na te chuan ngai dam dirin an hruai hole ta an kho boina chin fel ani ta kha chuan mi puite po ral mongin thlo malama an phele ta sung sunga bom zo kholam pan tur alani wangin zalian te nupa an hruai hona po tel to lovin watriana chuan bon nung ho chu an chuak ta dia bom zawa zik pui an da nu chuan chak poi hovin an ruk bok thang moi chu lak chuangai an du baka an nu le paten an tur deu mai bok sinen pasal tha za chinga hroi chu an rel zeta thang pui chuan pasal thadang an nei mumal bok si lo nen khwalo up turin angen thlu thei ta sam maya heti lai hian sai pui nat na le boina chuan zolam apan ve mek boka thang pui ming lam reng chung si chuan ama takero chu a hrengai ho lawa thang pui thang bolana athi mai ta chu an hlau ru hle ani ni tinin a chawin a cher sot em boka a tong vai bol renga thang pui min chan ro tia au chiam lai chuan an kholam pana lo thang mek thang pui te ho chuan sai pui au thom chu an the rei roya khodai an thlena kho chung thom ri chuan thang pui thin lu chu adeng to thian hriata kho chung an lu chuan sai pui te na chuan mi an lo tam hle maya thilom dan zotuma sai pui te in an pan lai chuan sai pui nu chu tap chungin alo chuaka thang pui ban chu vonin I ming lam chungin akal ta ni kha dem su o thamong takin kalti rang che anun kha asham mai ti in atap loka chutia sai pui le zel abora le taxi a chuan sial vong khonula thang moi chan chua po chu man mo le thei ani talowa ni thum vel nga le phot angai don ta ni thum te me kho chung an ta nu chuan bonung lal chal thanga chuan afa pate panik chu kovin amma a chuan han thutira du athan tir ta thang pui hne la chuan taite ka fapa hring fa te hian kan dam chen tur kan thelok silawa muang le konom lai hian aral ku tur thei reng kan ni chu wangin ka ai o tur zok chuan lu seidan te injir ngai don ani in pahnia chuak dun thei ini to lovani ka khole tuite kut ke nia atula piang thonge indua ka ai o lalni ti in thang pui chu chiang se thian a han mela chuti lai chuan tlang khoma chuan kapa ke chumin zot chu lalni hi ka hlau zong takania ka u tho chi ni ke chu rammi ka ni tin hriat kha I ai ko zolawang ka mol pho mayang alo ti zat zata apa chuan ni sak pa chuan ka ringalom ka fapa tuna tang chuan arwalin in tho chu hi ka phal to ngai lawang ka nu dol tur I ani chuan nang ero chuan khochan nan I thok don ani ka fapa inangin film khur takin che thi nang se ti in an fui sapa chumi tum chau ero chu atpa hne na chuan sial vong dula an ru bo chan chuak tura an tho dun chu an dil ta apa po in ato bertan aphal sak ve ta ni ti chuan midang po som to chuang lo chuan an unau chuan fai sa thanem taknen an chuak ta an mizon poiram omdai tura an ngai wangin khodang po zot boilovin triaului an thlen ma chuan an kalpar paria buan lung khwa tang chuan poiram ni ala san lem lova ni som lai thang ani na chungin tlangwal chak tha ani boka thang puite unau chuan niriat saukal an di tan chuan ni tani niriat zet an thang nu chuan triaului poiram lu seram inri na chin chu an thleng ta an film khur hle mai film khur po angai viau reng ani tin lu sei rol thar ro then khat poisak nei lem lo an kat ve nu ka wangin an mi chan chhuat tur thang moi an mu ma chu boina pumpel tumin an hel ram thina mun thum laya pasal tharam chuakte mei eng mama se tlo polo chu him zo ka hrin ngoi rengin an pel ve zel boka chutia ram chuak mai ni lo rol thar rol ri kale teiro lai an mu fo wang chuan inven sen lo chin po
an la nei thoi don ti chu an thareng mai an phim phur hle nge nge a trial lui an kan ma zong chu boina an la pum pel ram ram thei mei po chem ngam lovin thingbul bela an mutak mai po a om nok reng ani trial lui an kan felta a tuna se chong an maba kozia an re chiang sot le ani buk la lui te chiam lo buk pui khwa an lu ma re chuan an mua an chua san na ala re te chiam lo ti riat tak mai hian phim khur takin an po pheita a mihring thawm riwa engma an riat lo wang chuan tuk thuan rel pa chuan chu lai vel chu en thi thlai an tumta a aram in phar chhodan vel chu anuamin boruak po khothlang ram lam ai chuan a thiang zoka boruak an hi wangwang chuan an boruak chu a thiang hle ni ti po riat the namdang ram chunga om an ni wangin phim khurna hlo pal ero chu hlom takani dik tak chuan kong trumpa ngai po zo dulavin tlang chi pa te ruam thuk tak taka kalchang po an nei ta fo mai ani chulai mun chu khomwan nan chuan aral muang lo dewa in tuk thuan an bar zo chuan an veilam tlang zel chu zo in kong trumpa ngai po phak deuh chung si chuan an kalta a bok pui khwa chu pompel le shamin an khodai hungna rin om zia le len hlom zia an mu chuan chu khwa chuan run an to kun hle ani lo poin an khwa chu aral muang lem lo ti hai rual ani lo an siam thajing hle ti riat takhian a thing la chu a tharlam hlom em mai le ngala him tak chuan an pe le thei ta mai boka buk pui tang chuan chonhut thlang hera chuan buk pui khoram chin perte intar wa chu an thlengta hetia an hel pa hian kong tumlama mihring petla voi thin te chu an hmu mai ngai hau lova khochak lam hoizel an ni thina wangin an uk sak zui lem lo tlai ni tlak don sur a chuan reng pui khwa an hmu theita chu khwa chu alian lem lo na a an dai hung na mol chuan an mit ala le hle ani buk pui khodai hung na laka chuan lian tak mai alani a an thleng chak tol anga khochung lo po har chatho chho tol don ang hle ani poirama hi chuan khochung lu tam lo hi a fu ma zok thina wangin hetia thangpui teuna kho an hel fo po hi an him pha ta zok khiar ani khwa atlai to wangin buk biro deuh le buk luital an zona ngai don ani kho en lai ngeya riana tur ngai tu angaya thangpui chuan zing lam le chhun lam po siam kep ngal veka engpo tok thei ani wangin bar mai thei tura a phun sa thlap chu thazok in reta reng pui kho chuan noya ko bung vut mai lung tolot noi chuan luite kama chuan changel buk sa in anin khortang nge a changelin an mi eng chu an liat lata reng pui khomi le saten an mu lo na turin an pim khur hle ani ole kha chung kha tun tumatana Unau Phuba Lakna thren ni na bung som le pasari na kanron da thei te chu ani le ta e